don't care at all. I am lost. I don't care at all. Lost my time, my life is going on. Professor chuan bank manager an ka hliam tak en call tur chuan medical team an lu arem tia. Inspector Raquel chuan a partner Angel chu medical team zingami angin kitna parte en thlaturin atir lut ve a. Angel chu professor in alo mu chuan police zingami ani ti alo thengal chat mai. Ama a bank pona anin kulna a avalu khan amel chu alo chin chi aman ani. Chu Berlin chu shilin medical team te an daplai chuan Angela tarmita chuan trong ngai thlak ru na microphone chips an vua. Angela bul hnaya until soi zong chu professor chuan alo hre thei zel to don ti na ni. An plan akal tuan ema wang chuan professor chu alom hle mai. Angela te kem lama an kirle nu chuan until soi te chu alo ngai thavela. Denver le apa Moscow te chuan midangin an ka hlum to anga an ngai Monica chu arukin volt chunga chuan a hliam te chu an lo en kola ma po ason chak khop mai Nairobi chu ron lang thutin silai na ron tina Moscow te pa fa chu an phuchiang kher mai an rin lo tak mai Nairobi chuan mai cheliam a mu chuan a khongai hle mai a en kol pui jok ta ani Monica thatura thu apeka wang chuan Tokyo chuan Berlin chu adem hle a athil ti chu professor ne na phone a shil turin atia Berlin po chuan olsam takin professor chu a shil ve tamai professor ngai dan ani lo hle a chan chu bank rok an kalpui na hian midang nun na lak chu a phal lo burani Berlin chuan kathil ti sual awang hian idu le min shemro te ati khum vela Professor chuan Dakar somli pariat ma in kan mission te andam ki mem ti police le mipui ma kan fin fi angai don nia atia Inspector chu zanlaya ron callin CCTV footage sa thilthar an mu thu an ron shila ranglu tukin Raquel chuan police cam chu apan ngal CCTV atang chuan bank an rok ma a Rio le Tokyo te chetlalai chu an mua Anni pani hi police in an mele anni na diktak an shia to te kha anni Camera atang chuan an motor chabi chu an mu theya chu ta tang chuan an motor khal chu police lam chuan an chui chuak thei ta ani Until soi zong chu professor chuan Angela tarmita microphone an phuma tang chuan alo ngai thaveka Ankar man nu boy pui tu Helsinki chu phone ngalin fingerprint ati re lo azota Helsinki chuan ti re na chang reng alo shelo chu ni in professor chu a phe boy hle mai police ho in biak na tang chuan motor om na chu an thre chuak to ti sia in chulai mun chu a thlen khal nge angai jangkiat awa thlen chuan motora fingerprint kai te chu ati re ngal zunga Ain tiar fi hlim ma in police an lo thleng tamai Professor chu kuddo satli angin ai tidang lama awan na yasiamin rin hlel lovin an kaltir hlau mai le Inspector chuan tu emo in an thlen khal ti sia in aron chiama ma se professor chu mutura tolo Police te chuan car chu uluk takin an enfia Professor in kara fingerprint kai te ati fai khan Berlin a fingerprint chu ada a chu Monica a thatir awanga a shemna ani heti la hian Denver te pa fa le Nairobi ti lo chuan Monica hi athi tak emo an lati vek Berlin chu a fingerprint atang chuan a hmel le ani na dik tak chu police te chuan an hre ve ta Inspector chuan professor chu ron bia in an mission te kumno pangzual pariat te chua turin aron phuta
Professor en ngei tua fe nu chuan police le mi puisia ta that chua ve chu tha sia in arem ti ta a an mission pariat an chua tir tur ming aron hril chuan Alison Parker UK ambassador fanu ming atel lo tlat mai chu police te du ber ani sia Professor chuan Alison I hlujia chu ka sheve thawalom ti na ron soya Alison Parker nge chua indu midang pariat ti na zota Inspector chu aril ru a insual na samai chuti lai chuan Colonel Priato chuan Alison Parker chuatir turin aron tia Colonel Soyang chuan inthiam lo deuh chungin Alison Parker an du zok thu a hrila anin biak na zong hi beng rok tu te chuan an lo record vek ani ti reng an hrelo Professor chuan kalawin ngei tua don nia tin phone ada a hemi nu hian Alison chu chualovin Inspector nen anin biak na midang pariat aya Alison athlang zok ti asoina chu mipui sia thei turin atidara Newsa nen alar chak khop mai Inspector chu mipuin andem hle Monica chu alaudam thato hle a Denver chuan aduat boka anin ngai na sot hle mai nakina chuan Berlin chuan Denveran Monica a that lo ti chu a hre chuaka an vai boita Silaya intin trupin anin nial boya Professor John Berlin chu phone aron bia in akhap dai thei shama a fingerprint motora ada thu te chu ashila chu vele Berlin chuan min shemna chan berkha hei alatam ti in Monica chu abiak tira kathil ti sol nimia lawa min shem ani hi atia Professor John aladam chu alom om hle mai in nial nan hun kan nei lo kan plan dot lia kan kalang ti in phone chu ada I don't care at all. I am lost. I don't care at all. Lost my time, my life is going.